Ule butter chicken a gravy tur kha makhani kan tiang chi kha kan sia manga tihian tomato hi cái som panga kan mang do na kan siam lok deuh hlek do na wangin hetamin en hian kan mang do na hi kan phel lok anga anun zong zong te kan thon vek anga fai deuh in kan silanga chu olaya kan phel vek do na ni dihian anun hi kan thon vek anga anun om zong zong hi chu na bal vel de bo kan sil fai vek anga dihian alaya kat vek do ni atop thlen min lo en sakula ka channel hi subscribe lo kan lo mani chong khoi in lo subscribe sak ve ula ei tur siam lai hi la ron da zel do na lo en sak zel do nia dihian alaya kan phel vek photanga top thlen min lo en sakula chuan chuan kan kat zo vek to a ti hian bela kan da ei ke suna tania ke suna ti kan tel phota masaberin tespata kan da dia chuan elei chi le thak thing kan tiang chi kha kan tel le a hian kan chhum zor vek anga chu kan paste do na ni azor thayang bering an chhum anga ka dana bel hi duain alo te de uleka kan thak le ri thina a bela te de chona sauna thailawa azor le thei thin lawa tuna chuan lo zor nap to hei tomato te tespata te kashina te po khalo zor ve de to adikhan chuan kan han strain le a kan hersom veka strain le a ti hian smooth thayang beri na ngai ai tuna chuan strain zo vek to ai smooth to vewa min paste travel to ni chuan bela tel kanda masabera ta hian ginger garlic paste kan thlaka tingmui phot do na ni klim te pona siam the ai kini chon kan mo tama wangin siam tamani me ya chuan kan paste sa kha kan han thlak le a kan tel le a hei kan chuang so bar do na ni da chuan lo so kang le vek to tui kan tel bela te chuan ta hian fresh cream kan tela fresh cream kan tel masaber phota te chuan hi methi ania methi kan tel le a
chili powder kan tel lea Kitchen King kan tel lea garam masala kan thlak lea chuan nei deuhin kan chaw fina ka masala telte atira hang kalo sei maya ka grind na khan chini tlem ka tela ati thum sek turin viau to amu ti mela lo mang chi kha lom ve du thina thei sam chen huik sian chokila asom du bika food color tlem kan telia mel moi na tur hi poi mo sia ron sâu chuộc trần dewa chicken powder kan tel lea butter kan tel ve lea butter tam hi tuya se tam le tu poka agrevi dik thei chuang lawa butter aron mel chuak zela tok chi khawm ve a khan chu kan hria thiam mai ka ring kan siam tam le tam lo dan zir khan smooth viau to a chuan rei venga ya hi a smooth thatur chuan mel to vi bani ron sau chuak to ti khan an ruak chuak ka